voin August ni tuan thachunga Pathian ni masabera ni a BMCF online Inkhawm lo tel zawng te in zabai Pathian mengin chivei ka bu cheu masaberin Pathian tu thiang hemi lo chiaram u Luka bung som pani chang sari Zoliani kan chirange amai ro chu tungai in hlau tur ka sil lo khang cheu ati thum nu po a behena pe theina thu nei chu hlau ro ani ka sila cheu ama mok chu hlau ro zong panga dar tangka panin an thal thin lovem ni ma sela an zinga pakhat ma Pathianin amai ngai lo sin in samjai de lampo hi chiarbek ani asin lao su zong tam takai ni tu zo kani ti hinin se thu kan chia tak te alpan kan za ta ma min som sak thero se amen ole kan Inkhawm un ser te lanin Pathian ma kan tong trai ngai lalpa BMCF member te voinia nangma po na hun tha min pek le awangin in hena dom thu kan hril cheni lalpa nang chuan mi pani ema pathum ema pawni se nangma fak le lalpa choi moya hunan man chuan I thlarau thiang hemi tel pui thin te kan ria chu wang chuan kan lo me he kan Inkhawm hi mitin tan lalpa ma min som sak theu la kan Inkhawm no kan lo thok zawng nei theina I thlarau thiang hemi khoi takin min ang pui thar le theu che heng te hi Mizo Krista meng thiang hemi kan ron di le amen ole kan program han Ṭantu tlang pui kan share chok nge cái hi John Lalhruaitluanga kan hi a kan Ṭantu tur hi nula PC Zoliani ani special item hi naupang Sunday school atang kan be sei don ani Thuhriltu tur hi pu rawn PC Lalduhawma ani a thu soi kan ngai thak zo hian lal trong trai nan kan Inkhawm te kan ti top ton nia ole tuna chuan kan Ṭantu tur nula PC Zoliani I lo sonam u Pathian thu I lo ngai thang u Exodus bong som ne chang ria na le chang som pakhat na cholni hi thiang nim taka ser tur ani ti sherian ro ni rok chungin lalpan le le van te tuifin ria le achunga zong te chu asiama tin ani sari ni chuan a chol da si a chu wangin lalpan cholni chumal asoma ati thiang nim ta ani I chung trai ang u lalpa chung nung ber min hangaya min enkol to win I chol ni thiang nim tak me dam na le ri sem na tha te changin min hotira BMCF online Inkhawm hun that tak mai te min siam sak le awangin kan lom ema lom tho kan shela che voina kan program te iko thiang hima kan ron lana tin I thu cha kan ngai thak tor mangin min ti har lela mal min so mang che kan Inkhawm hun bola jang to plan min Hruaitu rin kan lalpa Mizo Krista mingin kan dile amen ole tuna chuan naupang Sunday school lampang tangin hun ron mang don tonga sara Lalhruaitluangi le ana Lalrintluangi ten rest station an ron sui don ani tuna Pathian meng lo somang yang thu thiang lim I lo ngai tha ang u Psalm number za som thum pathum na chang khat achanga chang thum u nau in mangai phang na ngai te u nau te in ngai dia la om kho mi avacha in avanwam em lu a shak nu tak khabe mula luang tha aruna khabe mule ya luang tha a agor fuan mora luang tha angkha ani harmon dai fim zai on tlang te a tlachin ang hi ani chuta chwala pa mal som na thu a pe a kum khwa a nu na tu chu la pan mal som ro se ole naupang Sunday school lampang te anti thale mai tuna kan thu sai tu tur pu rawn PC Lalduhawma Pathian mengi lo somang
với ni Pathian khoi na sanga BMCF te kan han Inkhawm le thei hi alom le Inkawm Pathian ne na lom thu member tin te le Inkhawm chim tu te zawng sungin a tharin soila tha Inkawm với ni Inkhawm chim tu zawng som te thole kan lal pai so Krista min chi bai kabu ka cheu Pathianin kan Hruaitu te kal tangin tun tha thupui dom tak mai min pele a chu thupui min pek pang chuan với ni a Pathian thu cha ngai thak kan tum don ani chan chin tha lukaziak bung so pani chang sari thu hi tun tha a kan thupui ta na lal pa min pek chu ani a amar chu với ni hian chang ruk le chang sari chiar ka du a chan chin tha lukaziak bung so pani chang ruk le chang sari chan chin tha lukaziak bung so pani chang ruk le chang sari ilo chiar tana zong panga da tangka pani a an thal thin lovem ni nima sela anjinga pakhat ma Pathianin a mai ngai si lo in samzai te lampo hi chiar vek ania sin lao su zong tam tak ain in luzok ani in samza te lampo hi chiar vek ania sin lao su zong tam tak ain in luzok ani changlar tak ani a kan hriat vek po kan ringa amar zu kan chiar chang hian kan ngai to lutuk lem thin lova he chang hian thil tam tak puan chua le lak chua Pathian ring tu te ta na thil poi mo tak tak hriat tur a form na sa le Inkawm a han chiar mai po hian Pathian chu engkim hretu ani ti kan hmu thein ka ringa tin chu ti piala ma chon Pathian hian keima ni kan in hriat chian a hian min hrechiang zo kan ni ti alang thei reng poka tin chu ti rual chuan lao lova thaphang lova Pathianina min enkol na le min kai hruai na hi hrathar tura min du na te Pathian ang chunga chon kan himani ti hriat theina tur tin min hril ani engpo ni sela setang khan Pathian engkim hria Pathian in min hrechiang ani Pathian a chuan kan himani ti te voinia kan thu changai thak tur tlang pui te chu ani ome engpo ni sela Pathian ma tong trai ni kunang lalpa kan Pathian du tak voinia Bangalore Mizo Christian Fellowship te Inkhawm na hun thol in siam sakle wang thian lom thu kan hril chi a ithu changai turin tu na he kan in buat saya khongai takin lalpa ithu thiang lim chu nangma in tum chopin kan jing aron puan chokla voinia Inkhawm chim tu zong song ten lo na ro pui tak nangma ta chuang mal som na kan hu nge thena turin atharamal min som turin kan lalpa so Krista min kan di la che amen Sita han Bible changla tak mangin Pathian thu cha kan ngai thadon ania an chiar mai po khan ka sita khan Pathian engkim ti the ni engkim hria ani zia kan mu thei ome hey tu lai khovel thang chho se la kan khovel leile fang chung chang zirin mithiam te an boi ema RC te an mu bela tiang chot mithiam te in ti thei takin chu mi khamya chuan RC chu tiang khatian chu kan mu bela tin an puan chok thina mak kan ti a ro pui po kan ti le thina ni amar chu heng song hi Pathianina asiam le adin an ni a van RC song taki an minga hria ama da le ti vek ani khovel mi ten chuin lo pu chok thin ma sela Pathian chuan ma sanga alo da to le an ming tene lampa lo wa to kha an ni ke ni bi shi chu kan chui chho ve me ani a ekpo ni ro se Pathian engkim hria ni zia to te in ka han soi ma sadua kanani so Krista khan he khovela alen lai khan azir tir te
a ko a chutia azirti a ko tran ti lai chuan Nathanael anena local ring del chungin ti chuan Nathanael local nei chuan la li suan thei pui pulai yom kha ka mu che sin ka hria che sin an ti kha Nathanael khan makati em a min hal ho mai ni ti te kan se tum zo ka tak chu Nathanael thil ti to alo ti te a om na kha Pathian in lo hreng ani hun kal to Pathian in a hria ani ti ta po chan chiang le ome te kan ti le anga Bangalore Mizo Kristiante Pathian mantira om ma khan lolpa zanria nung azirtir te kil pui turin en bus se dona azirtir ten zirtir tu khoya nge ni dokan bo se chilai du tianan zo khan laliso chon khwa son vakal ula mi pa tui pela tui cho in muang zui ula ama chu zo bang chu ti a kan se tum tak zo ka chu hei hi ani Mizo Kristiante khwa om lo khwa son vakal ula chu tiang kha tiang chin muang a ti a tu na kan thil ti mek tu na thil thleng mek tu na kan na tho mek amo hilal pan lo hreng ani ti kha a chiang hle o me ta po chuan tin pakhat kan soi le anga thutlung lui hun lama kal tai la Josepha chanchin kan hrelar em in ka ringa Josepha hrelo chanchin hrelo hi kan nong po ka ring vak lo ring tu te zinga chuan han ti khet tai la Josepha chu apa fatuat big ani a unaw te ponan it sika ti chuan lalpa Pathian chuan Josephan hena amumang mangin thil a hriat tira a unaw ten chibain la buk don ani ti te anu le pa ten chibain la buk don ani ti te a hriat tira chumi han po chu phei chu a unaw ten an ho em ani kha ti chuan an mana khor khurma an paya an la chu ka sala an sala ata na tang Pathian ni na en kola Hruaitu ni na ro pui ta ka pe a chu ta tang chon do ta hekin sera atanga zera po chon lal panal Pathian chon lo om pui serin ni na ro pui ta ka ahlam kaya a u nau te apa ten chibai anun pu ka ni a toy zong ka soi ni chu chu mi kan se tum zok chu thil lo la thleng tur po hi Pathian hian a lo hreve ka ni thil kan ton tu le kan ma lo thilom zong so hi Pathian ni min lo hriat pui ve ka ami te kal kan te por apu chho thin ani hi Pathian hun kal to hria tu na kan hoton me min hriat pui tu le min hu pui tu lo la thleng tu po min hriat pui tu ani chu kan Bible chang chira khan Pathian chon eng ki ma hria ni ti kha eng ki ma hria ni ti kan han soi la chona kan samzai tenen lampo min chir tu ani a kan samzai tenen lampo min chir tu ani chuan he khovela mi hring zong samzai tenen lampo hre tu ani chuan eng kim a hria ni mai lo mi ti han kan ti teang voin ni ke hi hei sam tla thi ka samat la ve tran ka mea ma se voin ni hian exam e ka sam tla po hi ka hrelo ka chiar ngai bok lova chiar thei po ni bok lova in sam tla te hin chiar ngai exam nge kan nei chu thu dam ni ro se a sam chu tam e mai kan mit mul te hi exam nge kan hriam le Pathian chuan min hriat pui vek asen amak hi ka ti chin khovela mi hring exam nge om chu mi hring zong so khovela mi hring te zong samzai te nen lampo min chia saka min hriat sak tu chu eng aro pui ka ti eng ang Pathian tak niang mo ti te chan chung ka ngai tu thin eng po ni ro sela ke ma ni kan in hriat ai min hre chiang zo kan ti alang chiang leng ka hriat ta po chuan kan ngai to na tenen lampo hian min hriat saka chu bung som pani chan tha zu lukazia bung som pani chan khat to lam pak na chiar chuan Pharisai te le khasiak tu te o Pharisai te la ka film khur turin min cha
achan le awang po ti hian kan soenge Pharisai te le khajek tu te khan kan la Mizo Krista he khovela rongpola akal lai khan a lai khan an suya athil ti tian ena athil ti atanga man thei dan tu te an ngai tu thina ni khan ti chuan thil enge mo lo thlen pon Pharisai te le khajek tu ten an ngai tu nan thil an han ngai tu a ekan tinge le ti khati an ti han kan la Mizo khan lo hria an ngai tu na te a hria ta wangi a chan sak thina ni khan Pharisai na ve khachu kan la Mizo Christian cho aya cho e tu ni kala ti chuan Pharisai na chuan lutin kan la Mizo thua mei che pakhat mei che sual ati kher kan Bible po hian mei che sual pakhat churon lutin hriarim tui to tak mai chuan kan la Mizo Krista chu achu asam ten amit tui na ake ti hua asamina thukula church Pharisai lukaziak ziak dal kan en chuanin aming po Simeona ati khera chu Simeona chuan he pai zone ni chuan ama khoi tu me che hri om takhani tin angai tu a tin he hriarim tui to tak he chuti khati tin an ngai tu na te hriat khan kan la Mizo Krista khan thil pakha hri du chakane ina kalau lu in nang chung ka ke silo ani chuan sila chutiang khatian chuan min ti ni chuti khati chuan min ti ani atia an ngai tu na te kha achanga chu kan ngai tu na tenen lampai min hriat sak ani ma se tiang kan ti tiang achang chuan Pathian engkim hria ni ti kan hria a engkim nei tu ni ti po kan hria a engkim chungarorel tu ni ti po kan hria a tin Pathian en min hrefai ani ti te po hi kan hria a chuti chung chuan kan khosak zia le kan che zia hian achang hi chuan in mo Pathian en min hrilova min hulove mo hi kan ti thin in ka hri thin Israel fa te chanchin ha atang in an chui le tai la Israel fa te kham ai gupta no ma an ta an shwa ba Pathian an awa Pathian shwai chok tu ro pui mo sian mang na shwai chok ro pui takin an kal zela tiang chuan Pathian thil ti thena ro pui tak te an mua Pathian in en kol zia te an mua Pathian in an mang an na te ria a chan chuaka e tur in tur a pe a achain Pathian du lo zoin an khosa a Pathian na thoten an sui sela chun an mit nge a muin chutiang khatia su na kong zo te an bo la mak sak tak takin Pathian in la lak bo saka chutiang an mit nge an mua an ton nge an hriat nge lai chuan kanan ram an han lu to na Jericho khua an be don khan Pathian chuan hlui lon thil eng mai la turani lo atia ti chuan Pathian kai throina nge chuan Pathian rawn na nge chuan Jericho chuan va beya ku ro pui tak mai chu an ma ni the na ni lovin Pathian na tho mangin Jericho ku chu chimin Jericho chu an la a ta chuan Pathian in hlui lon thil eng ma in la tur ani lo ati kha akana chuan otin alo la ta ani tu manan hriat pui lo tu manan mu pui lo akana chuan hlui lo thil chu ala a ti chuan a puan ina a thok ruwa tu manan hriat pui lo tu manan mu pui lo amaro chuan nuwa ai khon va bele don chuan ne mei turan ngai khotere te chuan an lo le tamai si a an Hruaitu zo suwa chuan enga tinge ni tin Pathian han zot chuan Pathian in ti lo tura khati ka tinge in ti ati a chuan thuman vora an han zong ani tu man an hriat pui lo thum vora zon chopangai ni chu tiang chuan thum vorin akana chunga chuan lo thlata an han zot chuan akana chuan khang lui lon thil te ka ot makalata pu kai puanina ka thuru ani ati a ti chuan an vala chuaka ti chuan akana na tur pha a akana chuk te nan tur pha a namwal phona a thlen pha ani kan soi tum zo ka tak ero chu hei hi ni kan thil ti a te kan thil ni tin khosak ro rial na te hian Pathian kan nei kan ti a Pathian nung si tu kan in ti a ma se engam thil alo thlen hian
Pathian and min hulova kan ngaya Pathian du lo zong ten kan khosathin ani ma se he Bible chang kan halak so tu na chin kan halak so khan Pathian and min lo hu chiang te me min lo hre chiang te me enge kan ti hi min hre pui te me ti alang chiang lein ka hria kan thil ti te che sei lo kan samsai tenen lam po hian min chia sa chu ni kan ngai to na te min hriat puya kan thil ti te min mu puya min hriat pui vek ani chu tiang khopa min hretu Pathian nei chu kan ni kan Bible chan share khan in samsai tenen lam po a share vek kan ni chuan kan ni thu min hrila chumi ani chuanin Pathian hian min lo va hre chiang te lu em min lo va hu chiang te lu em nang le kei ti jok tu ni kan ko so nu nang le kei hian kan in hre chiang to lo le na chung hian kei ma ni in hriat ai hian Pathian in min hre chiang so ka min hu chiang so ani kan thil ti engkim min hriat pui thu te kan sei to a amar chu kan han Inkhawm amo Pathian chi bai bookin hun set te kan han hmanga Bible kan share kan trong try devotion personal devotion te kan neya Pathian a kan loma kan trong try kan lim em amar chu tiang ani reng lai chuan engemaw thil lo sela Pathian nena kan impia na te thei hil te mo Pathian engkim hutu engkim hretu ani ti hi hain thei hilin ma ni du zong hen kan khosafo thin apoi khop me hei he le athamon thlang zia Pathian thu kan chira khan kan hu bok ome lau su zong tam tak ain in luzok ani atia zong tam tak ain in luzok ani lau su ati na chan chu engdang ni lovin Pathian in ama ring tu te ama nungzui tu te ama nei tu te chu a en kol don ani a thamon don ni a hual him don ani ama chuan an him ani chu wan chon in lau tur ani lo ti a soi chotum na zong aron lak chok kher na chan po kha charu kan chira khanin zong panga dar tangka pahnia an shal thin ani atia zong he chu zirmi te le chumi te Pathian thu zirmi te chon an tia an han chuya ran man tlom tak kan tiang thil lo tak ania mi tu poina a lei thei ran ani nung cha ani in thoi na turamo engmo thil ti na turamo ele in tura poni sela mire thei per poina anei zo tur khopa ran nung cha tlom man tlom ani chu Pathianin chu tiang khopa man tlom le tlom nung cha man tlom lu tuk tak mai re thei per poina nei thei tu Pathianin a en kol chuan nang ni Pathian an puya siam Pathian nei tu Pathian nung zui tu te chu engwang nge ke en kol lo te lu lang chu Pathian a chom lo te lu lang chu ti na nin ka ria ma ni chan chen sa hi ka ching ve rim boka min lo thiam le mai ula tu lai khovel bo ro kan ria tu lai khovel bo ro awangin mi tin mai kan mang anga abik takin ke ni chum ko phei chu mang ang to pa mang ang tur hi kan ni to in ka ria April tha atangin na tho nei to lo fa April tha atangin voin ni thangin lo man la tur kan nei to lo ani chu dia ani chan mang ang hle tur
chút tiếng anh chọn a tour là chăm tour chút tiếng anh chọn chén này nó mọi là in anh kiếm mấy là chăm tour cần nè mà sẽ Pathian ra ra cần là chăm tlat lâu là cần thổ lại ai cần hồ sơ có một tí mấy tour cần nè chú thì hiện cần sẽ phi anh March là tổ lâm bằng trang in COVID-19 COVID thì bùa thì tiếng mà đây trang lâu thì tổ mà sẽ là March là tổ lâm trang in COVID cần bùa bùi zua là cần man ăn bùi COVID ai khar khipa COVID sum đồn na ai khar rup maya chút tiếng lại chuan cái này chung của bọn anh tin nghe niang kan ti akan mang online Pathian kan awa Pathian ne na trong trai lalpa anh tin nghe niang ti Pathian ne na trap chung kalu thina ni chu tiang trap chung ka o Pathian ka lai chuan ka han amen ka meng hi thingkung hen sabatreu te hi asot ze me ka en reng ma ei tu ra zawng ning ka hria kan zon pui thina ka hmutlat lova ti chuan a thok sana anu loka chu thingkung chu thingzar buka chuan thelei pakhat hi ron kal le a ron zawng zewat ei tu ron zawng le ang kalau en pui le re ma ei tu ra moem le king te khian ei tu ti khian an zawng chu ni a ka tia ti chuan chu thelei chu kal bu le a thelei pakhat a ron kal le a chu thelei chuan a ron zawng le a kalau en le renga ma se eng e le in amu em ka hello ti chuan at kalbu le ta tak chu kari ro ti hian ron thok ta ni heng savate heng nung cha te Pathian in e tu apek chuan nang Pathian fa e tu ka pe don che ka pe e mong che lau su min ti ta lova van ka mit pi luang zo i se kamang an na zong sok a bo fek akiam hok maya lalpa kalome min enkol dona wangin lalpa kalome min chom dona wangin katia engpo ni rose na china ka seta an na ka thok lo voini theng yan lalpan maksak tak takin e le intul min pe a chen na in nuam tak mai min la petlat mai ni cho ne ama ring tu te ama nung zui te chon Pathian min hoi san don lova min chom don chong song panga dar tangka pani in shat thin lo ni ma se heng song poi kan Pathian chuan a hrevek ka amai mia si lo chong song ai in hluzo ka ni lol pan min te fakin mo se lao su chong song ai in hluzo ka ni kan samjai te ne lama min chiar tu chuan min hrechianga engkim hretiam tu Hruaitu Pathian min hrechiang em tu Pathian chong zong ai lu zo ka min chiar tu chuan min en kolin min thla tham lovanga ama chuan kan himani voine Pathian tu changai thatu song te then ai atharin ro ti tak sitin ngai to tura ka du chu Pathian hen engkim ashia engkim amua akut wa hen engkim omani ti ka shir ro hian Pathian hian nang le kei kan in hria china hian min hria chiang zoka kan samza tenen lampo hian min chiara min hua kan ngai to na le kan thil ti zong song min hriat puya ama tri chu wa cha ama tri chungin ama ne na in tulu tila akut pha ro pe chun kan himani ti hria in lao su wa te hian lao lo le ma ang lovin Pathian nung zui turin Pathian ber tlat turin kan in som thar le ani lalpan kan thisi tak te kan zatan man min som sakro se kan hun top chu kan khop min Hruaitu kuta kan lan chaw le ton nia ole tuna chuan kan Inkhawm te kan lo trin don tonga lalei suan azir tir ta tong trai dan azir tir amin kan zabai ponin Pathian mai lo tong trai kan pa va mi iming zawng ro se iram lo theng ro se idu zawng vanan tiangin layamin tero se ni tin kan ei kopin cho min pek se kan chunga thil ti swal tu te kan ngai dam angin nang poin kan thil ti swal ngai dam ang che
sual tu thêm na quên được xuống chế mi sual là chuan min chẳng đam dâu bằng chế ram tê tiêu tì thầy tê râu quỳ tê chặt chuan đan xìa amen